Sang sang mai hi vector Victoptics vector company tho khani hi 460 44 ffp ania chuan hei hi vector tho Taurus 416 44 sf khani vector hei chu thakop mai hi sing ni sanga hei sing ka sang sari hei sing ni sanga chuan hei hi discovery ania discovery VTR 41642 AOC sakwa zanga man point javaki chuan in Bushnell 3940 ni ka hria hi hei chu sansari hei Bushnell ania chuan hei Tegel 3950 WHK hei poi sangsari na pek tai to a chuan in hei hi discovery tho 41640 VTR hei sangret na pek theya chuan hei hi gemo hi 3940 nia saruk zanga ania chuan in hei hi discovery VTR 3940 AC ka sangsari ani le ta chuan in hei Tegel ani ta Tegel company 41644 AOEG hei si ka sang ni ani chuan in hei hi Yuben company ron chok thar ani poi si ka sang ni tho hei click hi thakop mai tarati anghet tha ari fak thai chuan in hei discovery hadi na Bushnell 41640 ni be thunga poi sang sari tho ani hei kan scope nei ho khan ta chuan mi hi red dot khani le hei sang red zanga thakop mai hatili big bora man turan siamani wangin big bora chon du tu sam ani chuan in GM10 22 magazine te poi kan nei hai GM10 22 magazine hi sangli zanga velin pek thai tura kan ngayo sangli zanga velin pek thaya chuan in hei barrel claim kan ti tanki ne na GM10 ho tanki la barrel ang barrel claim man ti do nge tanki hami chel kop tu kha hei om bok ta chuan in chu rang o-ring PX o-ring GM o-ring ti te pat neu ne ong chi light mount kan tiang chi te light mount na poi chi ni tiang chi tum bang om nei chuma ma zo khan hei tiang hoi sang khat ina pek thai poi light mount tho poi light mount tho ania chuan scope mount te om ta hei hi swivel kan tiang chi silai huk kan tiang chi te pawh khan ta na siam na chuan GM10 part pawh ma GM10 valve kan ti te PX o-ring GM10 meter ti te om vek ani chuan hei PX hei 12 round musom pahnih leng ania sang kha zathum mani chuan in part neu hi om benual mai lamah hian hei PX hammer spring te eng soi mai hi om thina hei ta hian GM part big te valve te fill nipple kan tiang chi hei tiang chi te pawh kha kan nei veka PX ami pawh kha kan nei ta ma se PX hi tlawm khata GM hi to hret GM hi sang kha zahnih borvel anga ya chuan PX a chuan zanga borvel chu a threat in mil lo wang khanin chu wa chuan to da te ulek chuan PX part te chu chi sang ma pam o-ring te oma silencer sang thum zang man real sound front side hei tiang chi te chuan nitro piston 100 200 toma chuan amp kan ting chi hemi hnuaia note kal tu 100 200 tom boka chuan washer kan ti chi te pawh kom boka chuan a part hi chu soi vek se na har chuan charging kit te pawh kan nei a hei bottle hemi hi GM10
Z valve khan he original kan ti khan ta ne he mi mani chuan nang yang Z valve siam chu pangai lo ta original ana in mil thapa bang khan ti dang lamai lo khan in hemi botol hi hei nachina barrel le englo kan ti kha hemi amor kan da takhin tai original nia company changa kan cha ania hei siam chu mai to lo min ti hian osam takin ti thei ta ni chuanin bai poti kan nei boka bai poti hemi bai pot a hian a rel hi kan a bai pot trim trim chuanin bai pot rel te a kharon chom lem lawa a mero chu ke mani kan chom tir khan sangli zangai na pek thaya a hlawma la deuh ta pawh khan a pek thei tho ani hei bai pot hemi bai pot hi tha khop mai a ngep tha atlas te ang khan ni ve lo hei hi ke chon atlas ai a quality ka da sang zo kani madu dan le ngai dan te nang lo the ta kha chon hei px Z valve kan ting chi khan hei chu tle ma modify ve hlek te ngai thina hemi dar lampang the ta hi sei hlek ka kat hlek te ngai thina GM nen chuan in ang lo deuh hlek tlem a khoi dang lam ve hlek ka ngai chu in an lo na bottle hemi a capacity chu len dan zo ngai chu inang vekani chuan khati ka han ni le posela chil chu sang sang te polo ma soi sen hoi che lo tu na chuan hei px Z valve te pawh khawma chuan GM te pawh khawma part sang sang kan nei a chuan in silai te chu NX te NX 200 Dyna Outlaw ti te 100 tak chuan i lo dir san le ti te kan nei le ta chuan in lamah hianin PX 123 kha ania hei singli sang khat kha ania PX 123 chuan hei GM carbon kha nei GM 22 khain tam na sang hlek ta chuan a bak hi chu 17 PX X3 kha ania hei PX pa ngai khain tam man kan hre vek ta ngau chu khati kha ni fat me te chuan silai mu hi sang sang om Barracuda te Spotton 1034 te Apollo Dome Hyper 1035 ti te Thunder ti te pawh om bel nual boka chuanin hemi bul papa man zero sei te pawh hi oma chuan 315 rifle scope rel te pawh kan nei a te kan soi khati zo khani pot te se